taka engkim tila amun taka engkim taro ihun poimo ber chu tun hi ani mihring hmel ma ber chu mani ani sialin aki a mawi puia mihringin anung chang pian sual leh hmel chhiat a sim thei lo nung chang ero a sim thei dawi zepin dawt an sawi thin minun chhia an dam rei ngai lo a ṭul huna tlawm ngam hi mihuai sen hna ani mi ṭha zar a daia miche zar a lum a chan awm lova zanthum tleivar chu re thei tur chinchhiahna a eitu in a tuizia a hria saipui kal lai ui chawin a bauh ding zo ngai lo nu leh pa pawisa lo ding chhuak an vang hle pasalte nu leh pa hmangaihtu chu a dam lai ni in a van nei ang miche sawi chu kauh aiin an hnai sakhaw ngaih sak mi an pache ngai lo ṭhenom te hi leina hnai ber an ni awm lai leh thihna in tumah a zapa lo awhna in sual a hring beidawtna hi mihring hmel malian ber pakhat ani